Helai hmun hi kanan veng kawng kha a ni a company in a kawng an siam an zauhna tur kha a ni a chu chu helai hmunah hianin theih tawp chhuahin hei hma an la a kopang lampang pawh tlem azawng tikhuanin an chhung chho tawh a amaherawhchu tihian hei nizan lamah lei min thar a awm a chu chu. Kan zu en chiang a hei ti hianin a lo min nasa khawp mai a hna pawh a thawh chak hlei theih dawn loh tih pawh chiang reng mai ruah tui lo tam bawk nen hei ti hianin a a minna a minna vel chu a hriat khawp mai a min thar tih chu ti hian leivung tam em avang hi lai pawh hi an ti hlei thei lo a ni. A ko pang hi a sang si a fur fur lo ni bawk nen ruah tui a tam bawk si a lei min belh khi ti khian lei min thar a awm zel a ni umm heti lai hi a min huam mai a. Rin aiin a lei vunga te pawh hi a chhah tha khawp mai heti en ai mah hianin lei vung peih tur hi a tam leh dawn a nih hi. Aw heng lai bawr vel pawh hi ti hianin fit ahh fit sawm engzah vel nge ni ang aw fit 12 vel. Te chu an chhung chho tawh ang a then laiah te hi chuan a sang tawh khawp mai helai pawh hi hei ti hian an zo tep tawh helai hi chu ah min em em helai tak hi chu a awm lo na in a bang vel hi kan han ti lang luk a nih hi. Saw lai saw a minna kha a minna kha a ni a zan lama mi min thar tichuan hei hi an chhun zawh a ni a. An chhuk chhah khawp mai hei ti hian hei hi a hlai zawng hi fit hnih vel a ni dawn a ni fit hnih vel turah kan ngai chhah tha khawp mai lei min dawl zo turah kan ngai a ni ahh a rinawm turah a ngai ang. Tihianin lai hi a tlawn a chhung lo hian tihianin a kaw tlang vek a ni tikhuan lei khulai thleng khu tikhuan engmawni min palh pawh ni se heng an inzawmna a inzawm lohna lai atang hian tihianin engmawni chhiat tawh palh pawn a min mai dawn a ni tihian kal phei zel ila. Khu lampang ah pawh lei min thar a awm an tia chu chu kan zu en chiang leh dawn a ni. Hei ti hianin khu lai thleng khu te inchhun zawm miah loh in ti khuanin a mal engtin nge awm ni a wall hi sawi thiam lo an chhun zawm lo a nih hi ka ti tawp mai. Saw lai thleng saw hma an la tawh a. An hmalak pawh a tam tawh khawp mai tin an bang an bang chhunna pawh hi a chhah tha khawp mai umm ti hian an tlan thla leh deuh ila he lampang pawh hi ti hianin lo min huam mai a min thar a ni tih hriat reng reng mai hian henglai te hi a zau a zau tawh teh reng nen ti hianin kawng a zim belh phah leh dawn a. Amaherawh chu fur te a ni a tih ngeina vak pawh a awm lo a nih hi a thlang lampang hei lai hi nikang kanan veng leh nikang inkar bawr vel kha a ni a lai tak hi. Umm a min sen huam mai ni khi vung thar chu a hriat khawp mai. Heng lei vung ringawt pawh hi peih dawn pawn lpk tam tak trip tam tak a nih dawn a chhah tha lutuk a hmunah hianin a kal hianin a vum thur mai a chhah hian a chhah ngawih ngawih mai a ni. Awle tuna kan awmna tak hi nikang motor silna hmun kha a ni a petrol te diesel te kan lakna thin tirawma station kha oil vel kan zu lakna thin kha a ni a rawn lang hi. Aw ka khu khu a ai chiang zawkin. A hmunah kan zu kal belh anga a min belh a khu khu a hlauhawm em em mai an tia ni e kan zu kal chhin dawn a ni kan zu bel chiang dawn a ni. Helai hmun tak hi kawng chhak lampang motor silna kha a ni a tichuanin sawlai saw hma an lo la tawh a cement in bang te pawh an lo chhum chhah tawh khawp mai a rod te nen uluk tak maiin ti hianin hei a hnuai pawh engkim mai a foundation ti mai te sawi thiam danin an lo chhung vek tawh mai a tihian bang a chho zawngin an rem tawh tawh an chhung tawh tur hi a ni a amaherawh chu lei min hianin a ti buai khawp mai a khu an hnathawh lai a khai lak em em mai a ni. A rod hi chu a tam bawk a a rinawm hle tur a ngai a ni mithiam zawk tena an plan a ni bawk a. Tihian kan han ti lang thla a amaherawhchu naupang lampang atang khian lei tihian a rawn min thla a. Henglai te hi chhun mai tur atana an buatsaih hi a ni a ti hi chuanin chhung leh tur pawn lei vung zawng zawng tih hai vek a ngai dawn a a chhah tha bawk si a a hau tak dawn khawp mai a thawk tute tan pawn. Heipui a chhaina chhah mup mai a ni lung te khu lian siah a chhak lampang atang hian tihian hei min thar a ni a helai zawn tak hian min nat deuh a min natna em em a ni a lei hi a rawn tawlh tawp mai a ni. Hei lung hi lung lian pui pui mai tuna a chhilh te pawh hi rod engkim mai kha an chhung an chhun tur atana an buatsaih vek tawh a ni a helai hnuaiah hian ti hianin hmuh theih lohin ti hian a delh vek mai a ni helai lei vung zawng zawng hi lak vek phawt ah loh chuan khu kan hmuh ang khuan chhunzawm mek a ni a khawih mek a ni a ti hi chuanin lei vung lo tam nen. Khawih chu harsat tawh khawp ang. Simpuilin te a min hlauhawm zualpuiah an han dah ve nain a tih tak tak a ven tak tak theih loh a nih hi helai bawr vel tak hi chu. Hei ti hianin chirh a rawn luang thla a. Hei hi chhunzawm zel a ni a amaherawh chu hetia lei min vel avang hianin a khailak zo ta vek a bam zo ta vek mai a ni. Oil station kha a ni a Tiroma bul mai ni kang kha a ni helai hmun hi. Heng lai te hi uluk takin ti hian silpaulin te nen an han zar a amaherawh chu thli a na ropui si a ruah tui tam nen hei ti hian a min thar te chu a sen suah bik a ni. Umm he lampang thlang lampang zel hnaih lampang kha kan zu la thla leh a. Helai pawh hi lo min nasa khawp mai a vum thar min thar a ni tih hriat reng reng mai hian tunlai ruah sur chu a cheng nileng bawk a thaw khulai kawng kawl lai te pawh khu lo min bawk a helam pang hi chu rin aiin a him ang reng. Helai hi min na deuh a ti zawng kha ni phawt teh se.